Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Thì nên là thâu lệ cái nal pai cho Christa mingin du sắc na lệ mang ngày na chỉ bay karon bu cái châu tôi cần gì cả hian in thu trả cần soi lần du chu hay hian này Pathian lakah hian in thlahrung na tur pakhat ma kan nei lo tu ma in achan chu kan thil ti wang emo enga wang point I thil ti me ka mo I thil ti awang emo I ril ruput mang emo I om dan emo inun dan awang po in Pathian lakah hian in thlahrung na turi nei lo ni in thlahrung na tur kan nei ni alo ni ti hi la li so Christa ming ka hriat tir du cheu ni mathai chuan achia khon na dokan kha akal san phota aswala sim phota ti chuan la li so Christa apanta ti om lo re ni zakaya kha chia khon tu ni na zong ne la li so Christa mu turi na kala ti chuan ta chuan la li so Christa ne nin to chia khan anun chu ti dang lamin oma thak dang lamin oma ti chuan in zakaya khan athil ti swal zong po kha rul le vek khala li so Christa ma khan ti mai ni chu wangin voi ne hian nang le ke hian kan thil ti awangin mo enga wang ma hian Pathian lakah hian in thlahrung na tur kan nei bik lawani yom dan kha kalsan phote mo ni lo fakla siam tu chuan ti hian a soya I sual na zong nen panla alo chokang che I lom na choi lo wanglal pa ma chuan ti in min lo hrirani chu wang chuan voi ni a hian in kan sual na zong kan ni ang kan ang hian lal pa hi pan mai la ti chuan anin min lo chokanga min lo ti thiang himanga min lo chandam mai don ani Hebrai bung sari chang som ni le panga chuanin ti hian kan hmuwa ama Pathian hne na local chu atop khok thlengin a chandam thei bok ani an mani tong trai sak tura chatuana anun renga wangina te mi hring chuan atop khok thlenga in chandam thei tu ma kan omlo kan thil nei mang kan in chandam thei na mi hausa per point amma le ama po athil nei mang po in chandam thei lo ni ma sela voini hen chan cheber misual ber mo engma lo ber po ni maila kan Pathian hne na kan kalani chuan lalpan hne na kan tluru tani chuan ani chuan atop khok thlengin min lo chandam don ani achan chu voi ni a hian kan Pathian hi chatua na tan anung renga min tong trai sak turin ala nun reng wangani Pathian thil tumbul pui ber chu nang leke ya tum chu nang leke min chandam hi ni huai takin lalpa hne na lo kalang che in thlahrun na tur nang leke ta na love lalpan kan zatan mal min som sak ro se hallelujah amen ni man nuam vekule